Pathian thu te kan chiar zo a tong trai na hun man zo a masi sangati zai pol kan som zidon ya Pathian thu mun niami chiar tur oma chan chin sham thai zia bung ni chang khat le chang ni thu chiar u Pathian thu lo ngai thlang u tin lal heroda lalaya zudairama zer Bethlehem khua isua lo pianin ngai te kho chak lam mata mi fingte Jerusalem khua an lo kala khoya nge juda te lal lo piang chu kho chak lama arsi kan hmuwa ama chi baibuk turin kan lo kala ni an ti a chan chin tha lukaziak bung ni chang riat tanga som pali luka bung ni chang riat tanga som pali lo ngai thlang u tin chu miram ve ka chuan beram veng tu te an oma zan an beram ho an venga phula an ria chila tin lalpa van tir ko pakhat an kiang alo dinga lalpa ro puinain an vel chu aron chhun enga ti chuan an hlau ta ema tin van tir ko chuan an hnena laus ulang ngai ru mitin ta tur chan chin tha lomom em karon thlen chewani voina hianin tan Davida khuwa chandam tu apiang ta lal Krista chu tin hei hin tan chin chiana tur ani nausen puana tuam ran chapek na thlenga mu in mu ang atia tin thole khata van tir ko nena chuam vana mi ho mi pui an lom ta chiama Pathian an faka chunung bera Pathian ro pui takinom ro se lei chunga lom em mi hring te hna rem thu leng ro se an ti a lalpana thu kan zatan mal som ro se Pathian hne nei chung thaiang oilalpa an Pathian du takmin mangai tu iza ngai na le khongai na wangin chanin Christmas olok san te min hruai thleng le ta lom thu kan thil che ni chon lalpai thu kan ngai tu tur te mangin nangin kan thin lunga kan rilon na ron thokla khongai takan alpa midang ta na kan rong bol ze na tur tan trang kai ni thei se kan doi nen kan thlene min sanam tu isua Krista mingin kan dila che amen zai pol masi sangati zai pol lo som zanina hei kausan nipoi mo tak mai hun pui zanina te kausan ho te ma a hei zai pol nei thei tura hun tra min petu kan Pathian ming chu fakin om sela chuan hetiang hun poi mo nipoi mo tak maya hetianga zai pol nei thei tura hun ruat te min siam sak tu kausan committee chunga po ma sa in lom thu kan soi ni sela i kan zai tur a hi a kol hla kan ran zai don ani a chan i hремia lawa han ngei thlak liam pot ai chuanin i a thu a om zia tlem zong ka thiamang to ka kan le hi kan letanga chumi kan le ma chuanin hei zanina hian hei kol kan member ho zinga a tam tak mai hi azat ve deuh tho hi chu ring lo mi an la ni ka ngei to thina keini mizo Christian te po hi Pathian kan rin mia lo Pathian dang fak le choi moi turin min ti sela a har sangotin ka ring amaro chu hei kan kol unaw te an fela an rin lo le an larin lo Pathian fak le choi moi in hun an mang thin te hi i a hlu zualin ka ria chu zanina kan soi rive du shrimani kanan zai tura hi Christmas la ani athupuya hen Christmas ni ti ani khowot tak zana khovel sual chandam tu tur i suwa apiang ti in vantir ko te an zai zan borok thiang taka ar simak tak mai alo chuak khochak mi fingten chandam tu piang chibai buk turin Bethlehem an kal
Christmas ni lom na ni thin lung zong zong rem na omro se Christmas ni khovel tan sual chandam tu Isua Krista alo piang nun hlim na van nun kan chen thei nan I thin lung kong khar hongla itana lo piang chandam tu Isua hi ring top mai ro ti hla ani thayang tokin kan han in zirtir ve kan thiam omo thiam lo omo pathian faka kan han zai thei tur hi kan lom hle ni ti kha an sei le du ni Zani na hian tu ma han nei ve zok kan tu dewa Isaiah Paul
thiam tak mai pahnih kan ngai thla lo mong maya masi sangati lam an ron chi thakho mai lom kho maya an ni hianin evangelist howin mo phur tu ten thanem ngai takin kir koya ha ten ron rem thin na tin tun Christmas roi chena po khan in tla rung lo local turin kan in som non le a seng sing hi lai mai kan ma ni tho khom roi chena tur khan ron tho ve ni te kan sei tu a tin masi sangati hindi lam hi kum thara chuan bial sanding in are langin ram hun veng chak intermediate room an khom to lo khan ram hun ko ran room pa nga ya hindi po in khom tura rel te ni a chan po masi sangati evangelist per kai lam thut mun te lo ni ba ka kan chairman chuan vor ta me upakelal chan himan ram veng sak upai min boral sana ani hi masi sangat aizol betel area po chairman te vice chairman te ni chho heram rong bon tui sil de mai hina min boral san ta la maya chuwang chuan in khom te kan that jok be sein veng chaka in khom loi hindi a kha ram hlun ko ran in khom tur ruwa man chho ani don ti kha kan han soi tel jok ani e kan hria tangin kan thu pui ngai thlak tur kha Krista pian thu hria tirna ti ani a elali suwa pian tur thu hi zoni sai de chuan ama isua pian kum za sari dai a khan an lo soi lok to ni ta hian Christian na ril zia po hriat maya nam dang pathian te chu thatak tak nima selangin an pian tur thu te lo soi lok hi kan threlowa thina ne tho le pon om me lowa chu Christian sa khuwa Christian da chung nun zia ani a san chin cha zo han zia kan mongin ke hi kong le thu tak le nun na kan ke ma ka lo chu tu ma pa ne nan thlengai lo ti a pa ne thlen tur chu la li suarin ti poimo hle ni tin zol nei te hian kan hriat angin lalpa thu an puang thina Isaiah point thu puangin hetiang hian lo soi to a ngai teu nu la thiang him pakhat araianga fapa hringanga hminga Emmanuel an sang tin lo kum sari pi alali suwa pian ma kum sari vela khan lo soi lok to tin Emmanuela ti su kan hne na pathia nom ti na ni kan thretlang hlom mo me chu mathaya hianin china kan han chiar lana khan fa palo piang tu Isaiah hi nge hi Isaiah soi khan ni atia tin zon Isaiah vekin fa palo piang ro rel tu tur chu ahming rem ruat tumaka pathian chaka satuan pa rem nalal an tin min sil boka mika point Israel rorel tu tur Davida ko pui Bethlehema atanga alo chua tur thu lo sei lo boka ti chuan kan thu pui hi then thuma then ani ma sabera chuan Isu alo pianin mi fingten chin chia na arsian mo ti ani a helali sualo pian la kho sak mi fingte kan ti mai hi ati ta ka chuan Persia rama sa kha pol pakhat anga loin lan ni in hria ta ni a mekai an tia chung ho chu vanlam chan chin te tin in serna nun le mumang te an hril fia thina an lar khop maya lali suwa pian ma kum zabi khatna vela khan mekai an ti le kaldai ho ti hi hrilok tu anga ngai ani to hrim hrima mathaya bung thum chunga kho sak mi fingte kan ti mai te mi mengai khan ni an tia an local tran na le khoi mi te nge an ni ti chiang taka hriat ani lova tun chuma chang tarlan mathaya zia ka khan chau kan muwa mi kho sak mi fingten lal thar chi ban buk thu hi hemi mathaya ziak tu hi zuda ho ta na chanchin tha ziak tu ne mathai hi chuti lai zentel ten iswa che bain buk thua ziak ve hi thil chin chia tak tak ani ome tin mi fing te hi han soi hiam pathum ni in soina lem lewa
Bible ah chuan amar chon thil pek te pathum ani wangin ko sak mi fing pathum te tin kan mi thla thina tin an thil pek ron ken seng chuan thil pathum man to tak om zeril tak nei te ani Krista om dan tur ne na in rem taka soi lu thei de uve kania kamila li suwa pian zan mathai zia kan serang khan la li suwa zan pian zan kha chu mi fing ten RC dang lam bik zonga van lam an thli reng lai chuan eng dang lam deuh bik tak an hmu tak maya chu RC lian ro pui tak mai chu tun main an la mungai lova tin ngun takan han zir chian chuan chu tiang RC chu lal thar lo piang chin chiana ani ti an hra chuak tat maya khoya ma chuan lal thar piang ani phut mai ti in an phur hle ani ti chuan an sangong se an chiama sangong se chung a chuan mi fing te chu an kal chuak ta ni RC chuan kho chaklam ra kho thlang lam pan chuan a hruai zela nakina chuan kho ro pui tak mai Jerusalem an vatlenga Juda te lal lo pian na mun tur kha Jerusalem ani kha an ring ani an hring mi sin na an thiam an fin na mang khan lalin ko tan dinga an luta khoya nge Juda te lo piang chu ama che baibuk torin kan lo kalani anti ani kha mi fing te chuam lalin chunga lal Heroda oma Heroda chuan mi fing te tu soi chungun takin ngai thla a lal thar lo piang chu a honga le mai ni ai si ka ai lal lo piang tu rakha chuwang chu no ten mu hun a chuan ama rilve turina cha a chan chu no te chu tha atumani Heroda in atang chuan mi fing te chun chuak le ta a arsi chuan a hruai zela tin Bethlehem ko chung zon na chuan ading ta ni chuta chuan anan envela nau sen i suwa chu an va muta ani mi fing te chuam ti chuan bok khupin chibai an buka an ro bom ten honga anena chuan lom na rang ka chak te bero te mura te an pe ani hen thil pe khian omzia nei viawin an soya rang ka chak hi thil lu takani kan tlang thi ome thil man to tak po nia he hian in lalzia en tien na le choi moi na lam thila man ani thina rang ka chak hi Africa ram le India rama te mu tur hom deuh bera lal ber lakarin om na le hausak na le thiang hlim na ain tir ani rang ka chak hian tin bero hi thil khatak India ram thil khatak ania rim na deuh mai le ban deuh ani a arab rama thing chi khat atanga siam chu ani antia tutlung hlui huna chuan pathian bia na man ro poimo tak pakhat ania pathian tan in ser na le in von thiang hlim na lam en tira soi ani thina tin mura ve thung hi hriak noi ta na man ani a thing hnai tanga siam ani in ti dam na ta na in noi chi ani boka tin dam doi tan chuan an mang thina he hian ni Krista tuar na tur en tirna so unilovin midang te ta na dam na tur en tirna ani telani he mura hian ti chuan lal thar lo piang che bai an buka til pek te an hlan hu chuan lal Heroda hena kirle lo turin an manga hrila omwangin mi fing te chun mani kholama kongdanga an ho pha ta ani a then hena chuan beram put chu alang changa chiang taka hria tiran ni ti ani a hei Bible a beram put chung changan lu lokila mishing e zon na ma saber pahni kan mu chu beram vul le lo nei hiani beram pute ti hi thuthlung hlua chun voi som ruk le pakhat alanga tin thuthlung thara voi som le pakua alang boka thuthlung hlua chuan pathian chu beram pu tha angin te khin ani a thuthlung thara po isuang beram pu tha angin ain te khin bok ani
ti chuan Bible beram pu kan mu lar deuh te chu abela te tin rakili te Davida te khang te ka beram veng tu ni ti kan thla ngome he beram pu te hi in ngai tom tak mai le do thei takan ni thina an na thona dai pon te ram nuai te ni wangin an in chang hlat takan ni wang eng lai po mai hian an mamo turang chi an pai ngal deuh zel thin an tia an thuam na ken thin te chu kelvun siam ip a chung ei tur le thil chul da theina tin ram salom la kain ve nan virvom ne tiang morbok che le lam morbok a le lam tiang kom sei deuh te tin chu ba ka beram oinan pheng long le mut puana tam a man mai thei kor fual lian tok takte an keng thina ni an te ani ti chuan man lai chuan mi ho sa deuh ti chuan beram an nga thei khop maya an mani pun an ven sen lo te an nei thina then kha chuan mani beram te pon veng thina an thelal Davida po beram pa beram a veng thin ti kan thriani chu tiang mi chuan huai senin an beram te an duat em thina Bethlehem a chuan Bethlehem khuwa chuan beram veng tu te an oma an beram ten venga phula an ria chilani tin an beram te tan hian tuile hnim hring tamna piang an hruai thina zana ramsa ten an selo nan a huanga an khung le thina ni beram pu re chuan tin beram te chu mai beram pu re chu tu nang classic chawa chuan meilum ain an ti khom tal thina ni an tia chutian thut khom pa chuan an beram chan chin te tin man lai mi huai sen chan chin te le pathian thu te pon soi thina pathian an mani chandam tu tur ala ron tir don ti zo nei te soi kha an hrenga ani chuwang chun hu ve an chak ema chumi chan chin chuan soi thin ani zo nei te soi dan chuan an omna Bethlehem khuwa chu Isua pe na tur ani ti an threnge nge a zan kha chu beram vek tu ten an beram te chu phula an ria chila chumi zan chuan tho le khata an kianga van tir ko aloding ta phut maya lal paro puinain an veron chun eng ta phut maya beram pur chon hlau ema an khur ta zoi mai ni ama chu van tir ko chuan nge soi kha hlau su ulang ngai ro u mitin ta tur chan chin tha lomum em karon thlen chewni voina hian in tan Davida khuwa chandam tu apiang ta lal Krista chu tin hei hin tan chin chiana tur ani no sen puan tuam ran chopek na thlenga mu in hu ang atia hei Davida khuwa ti Bethlehem ti na ni ta hian chutianga van tir ko in thua hil zo chuan van mi ho mi pui an om ta chiama zai po ro pui takin chunung bera pathian ro pui takin om ro se leicunga lom em mi hring te hna rem thu leng ro se tin an ron sata bokani ro pui khop panghilai thil tlang hi an sak zo chon van an chho ta diala chumi zo vele chuan beram pur chuan tuna hian Bethlehem khot thlengin vakalila lalpan thumin shil lo thleng chu yanang u an tia an kalta ani angel van tir ko te tu soi oin an kalta an beram te kal sanin Bethlehem lama chuan an kalta thuai thoya van tir ko soyang che khan marinen Josephanen ran chopek na thlenga mu no sen an va muta ani ti chuan van tir ko ina soyang nge engkim an huwa wang chuan beram pur chun lom em ani no sen nu le pa te an thian dang te hna zai pol ro pui tak mai an thria thu te tin van tir ko in no sen chan chin ron hril dan zong te an hril veka lom min pathian fak chung zerin an beram ve na hmuna chuan kir le ta ni beram pu te hi an enton tlak le ani an thil riat ngai pui man beram kal sanin lal thar chi bai buk turan kala an mu turan va mu zo chuan lom min ti khera Bible hian pathian choi moi le fak chung zerin an eizon na lama an kir le ta ni a then thum na chuan tom na bera chuam
kan riat thiamang zelin Krista chu kan hne na riat tirin a om thin te ni a he man lai kan pi le pu te huna Christian na run lu tira chuan an soi thina pat isu lo ring ve to ro pathian thu lo oi ve to ron te an lo oi mai ati khan pathian thu oi an ni chho mai ni chu tiang zelin Christian na kum rei lo te chuin kum za po tling lova Mizoram chu Christian za cha thei kan lo ni a chunga po chuan lali suwa Krista hi afakna ama lali suwa Krista chu la phua thiam ten an mani riat chian ang zerin la thatak takan lo phua choi moi na te chu tiang chuan Krista polna an changa fakla mangin fakla thatak takan phua chuaka china zanina kan la sakho te po kha nia pathian tharau polna in an lo phua chu ko ran ho ten zar zawin pathian choi moi nan kan lo mang thina kan riat chu kan ri ruan na athoka te somani te kan nei pha thina kan riat thiamang zelin tharawin min riat tira kan puang chuak thina ni tin Bible chang mang poin Krista chu kan hne na riat tirin om fo ni he kan sikul kal lo kan om lo na pan lai chuan kan kal vek anga kan zir lai buwa te pathian thu chang te ke niang tange pakan no pan chuan thu von bu te khoma thu tha tak tak Bible thu sei tak tak te kan zir thi ni khang te kha kan lo pui tin nuwa te salai kan lo ni nuwa te kan ria to nu kan bai ha to kan von to mang khan pathian tharau thianin pol na te kan chang thian ni kan na ria lo mang he chuan pol na kan chang ngai lo ani chu tiang in fakhla te pon ya sikula kan zirti tu ta min zirtir te Sunday school tak kan ne ya beginner train kan kal chowa senior a puitlinga ka tianga kan zirtir tu te min kai suai na te min zirtir te mang khan pathian choi moi nan te kan mang thina Krista kan hne na kami mang khan in ria tirin ama nun nei tu te kan lo ni fo thina ni heta hian kan ria thiamang zerin Krista chu kan hne na ria tirin om thina missionary te point ram thim ram rowa an trong ria lo te trong zirin an mani nam trong ngei te manga thu te soin lali suwa chan chin ten thina chuan ring tu te no an lo pung deuh thina ni ke ni po kan ria tangin he masi sangati kan soi zo chawa an ni po ram hla taka tang ten min ron pot pan khoma kan mu phak maya rong bona te kan nei the ani fakhla siam do chuan o nam zong zong le chitin tong tin hi van lal na wanga chana kalvarian dang chuang lo ve lo tia chu tiangin chanchin thalom mitin ta tur chanchin tha hi tuna mi te Christian la ni ve lo po baptisma la chang ve lo te po hian an mani tar ni ti te an riat apoimo hle ya kan rong bon te kan chun zom ze la poimo kol tronga han soi thei po cha kom veu eng ma kan thiam lova amar su evangelist tak te kan ne anin an la se zel tur angai la acha ange lalpa na thu kan soi te kan za tan mal min som sak thau lo se